Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Kum 2025 kha kum mak tak a ni a, hrilhlawkna thlen dik kum a ni ber a ni. Indona a tam em em a, khawvel map kan en chuan Russia indona te, Israel indona te, Sudan, Myanmar, Thailand leh Venezuela te thleng pawhin a bang chuang lo a, khawmualpui zawng zawnga indona a thleng kim vek a ni. Thil dang zawng aia pawimawh zawk chu nuclear ralthuam hmanga indona a ri tan hi a ni. Kum 2000 lian ta ah khan Isua'n indo leh indo thuthang te in hriang a, ram hrang leh ram hrang an indo ang tiin a lo sawi lawk diam tawh a ni. Mahse, chung aia mak zawk chu ram hrang hrangin Israel an do rawn kha a ni. Lei lamah Lebanon nen indoin Iran leh Yemen nen van lamah missile hmangin an indo bawk a, Syria nen ramriah buaina an nei cham chi bawk a ni. Kilnga atangin thil tum inang Jerusalem beiin an hman hlel a ni. Zakaria pawhin khawvela ram zawng zawngin Jerusalem an do tur thu leh chu mi avanga an tawrh tur thu a lo sawi lawk bawk a ni. September 2025 khan Israel chu hmanlai atanga Philistia ho ram tuipui kama awm Gaza a run a. Chu pawh chu kum 6006 lian ta khan Zephaniah chuan tuipui kam chu Juda chhungte la awm chhun te tan a ni ang tiin a lo sawi lawk tawh bawk a ni. Hrilhlawkna pathum chu kum khat chhung lekin a thleng dik a ni. Chu mai la ni lo cheu. Heng buaina te hi reh a hnekin a la zual kai zel niin a lang a ni. China chuan Taiwan a thi thlai reng a, Philippines leh Japan te an ral khel reng a, India leh Pakistan pawh inep reng an ni. Isua chuan heng thil thleng te hi tawpna ni lovin hrehawm intanna a nih thu a sawi a. Kum 2025 chhunga thil thleng te hi a bul tanna chauh a la ni. Vawiinah chuan kum 2025 hrilhlawkna thleng dik ten kum 2026 a thil thleng tur a lantir dan leh a hnua thil thleng tur kan Bible in a sawi te kan en ho dawn a ni. Sawmna, Zakaria bung 12 a hrilhlawkna. June 2025 chuan mi tam takin an hlauhthawn thin chu lo thleng ta a. Israel chuan nasa takin Iran, Gaza leh Lebanon a bei a nih kha. Mahse, khawvelin a tawk tawh e tiin indona beng daih a tum a. Chutih rual chiah chuan Turkey a lo lang nghal vat a. Israel chet dan an dem thu an rawn au chhuahpui a. Iran pawh indo turin a inbuatsaih ve nghal bawk a, UN lam pawhin investigation a rang lama ti turin a phut nghal bawk a ni. Mahse, thil mak ta ber chu he thil thlen avang hian London, Paris leh New York ah te mipuiin Israel an dem thu leh hrek an duh thu an au chhuahpui kha a ni a. Region pakhat buaina mai ni tawh lovin khawvel pum leh ram khat indona ang a lo ni ta a ni. Bible chuan he thil thleng tur chungchang hi lo hrilh lawk diam tawh a, khawvel ram zawng zawng chu Israel lakah an hel tur thu leh an do rawn tur thu te, a dotu zawng zawng te an chhiat vek tur thu te Zakaria bu ah a lo inziak diam tawh a ni. Bible a inziak ang ngeiin kum 2025 chuan Israel ram chu amah dotu leh eptute tana chhiatna leh mangatna thlentu a lo ni ta a ni. Kum 2025 March thla chuan Israel chuan Operation Power and Sword hming vawiin kar khat vel inkahhai puan a nih hnuah Gaza a bei a. March ni 18 zanah chuan Gaza khawpui Khan Yunis leh Rafah-ah nasa takin bomb a sur a ni. Ni rei lo te chhungin Palestinian mi naupang leh hmeichhia telin zali chuang an thi a. Israel leilam sipaite chuan Netzarim corridor laiin Gaza ram chu hmun hnih ah phel ta a ni. Building tam tak bakah hospital thlengin nasa taka tihchhiat a ni. October thla lo thlen chuan remna siam tuma hmalak leh a ni a. October ni 10 ah United States chuan inkahhai puang turin inremna a siampui thei ta a. Tanpuina leh chhawmdawlna phur luh pawh a thei leh ta a ni. Mahse, chu inkahhaina pawh chuan ni kaw chhung bak a daih leh chuang lo a. October ni 19 ah Hamas chuan inremna bawhchhiain Rafah a bei leh ta a. Israel sipai major kum 26 mi leh sergeant kum 21 mi te an that a ni. Israel chuan rang taka chhang let nghalin chu mi ni ve chuan thlawhna hmanga beiin Palestinian mi 44 an that ve nghal a. Thla tir atangin mi 77 thatin mi 130 in hliam an tuar bawk a ni. Rafah kal tangna pawh khar lehin chhawmdawlna lut tur pawh an dang leh ta vek a ni. Hamas chuan an ti a nih loh thu sawi mah se, Israel chuan inremna bawhchhia an puh thung a. Prime Minister Netanyahu-a chuan na taka chhang let turin thupek a chhuah bawk a. Chutah chiah chuan ram dang an inrawlh ta a. A hming mai ni lovin UN Resolution meuhah demna thu an chhak chhuak a ni. London, Paris leh New York-ah te mipui tam tak pungkhawmin dodalna an lantir bawk a. Israel chu indona mualah mai ni lo, politics-ah te, media-ah te, khawvel hmun hrang hranga mipui ngaihdan an laknaah te beih rawn a ni a. Bible-in a sawi lawk ang ngeiin ram hrang hrangte chu Israel bei turin an inthurual a ni. Mahse, a dawta thil thleng chu Pathian thu ang ngeiin eng ram mahin an dang thei chuang lo a ni. Pakuana, Mathaia bung 24 a hrilh lawkna, October ni 13, 2025 chuan khawvel sawi nghing dawt thei thil a thleng a. Vladimir Putin-a thachhang dawltu Dmitry Medvedev-a chuan khawthlang ramte helh em em thu chhuah a nei a. United States hian Ukraine hnenah Tomahawk missile a thawn a nih chuan nuclear ralthuam hmang chi a nih leh nih loh lam sawi lovin na takin kan chhang let nghal ang tiin vona thu chhuah a nih kha. He mini vek hian Vladimir Putin-a chuan Donald Trump-a'n inremna a duan chu a hnawl bakah Belarus hnena ralthuam hlauhawm tak Oreshnik missile chu kum tawp hma hman thei turin pek a nih tur thu a chhuah ve bawk a ni. October kar khat chhung lekin Russia chuan van lam atangin vawi 84 bomb thunun theih chi 93 leh Shahed drone sangruk 300 zet hmangin Ukraine a bei leh a. Kyiv khawpui leh Kharkiv khawpui te chu zan khuain a kang hluah hluah mai a ni. Chenna in singkhat 2000 zet mai chu thim thuap a, chhungkaw tam tak chu building chimin a chhilh bawk a ni. He mi tuma Russia beihna hi a na mai lo hle a, Ukraine sipai 40 sangruk an thi a, mi nuaithum 80 velin hliam an tuar bawk a, tank pawh 10,000 vel lai tihchhiat a ni bawk a ni. Mahse, he indona ringawt hi hrilh lawkna thlen dikna a ni lo a, a chhehvela boruak inmung pawh hi a ni. Kum 2000 liam tawhah khan Isua'n hriah takin a lo sawi lawk tawh a, Indo thu leh indo thu thangte in hria ang a, ram hrang leh ram hrang an indo bawk ang tiin a lo sawi lawk tawh a ni. Heta Isua thusawi, indo thu thang a tih lai tak hi tunlai huna kan hriatthiam tur chu a ni. Medvedev-a'n nuclear ralthuam inbeihna chungchang a sawi te, Belarus nena missile pek chungchang te hian khawvel dinhmun a tihim lo a, sorkar leh mipui tam tak a ti ralkhel a ni. Ukraine lamah lah boruak a la inmung reng bawk a, China pawhin Taiwan a rum theih reng bawk a ni. Hetiang reng renga kum 2025 thil a thleng a nih chuan kum 2026 a thil thlen dan tur a lang sa ruak a ni. Kum 2026 ah hian tu berin nge thutlukna hlauhawm leh tawpna thlen thei siam ang tih chu mi tam takin thaw dep dep an lo thlir a ni. Pariatna, Ezekiel-a bung 38 a hrilh lawkna. July 2025 thil thleng kha science thawnthu ang mah se, a nihna takah chuan Bible hrilh lawkna ang a thleng zawk a ni. July ni 28 ah chuan Hezbollah hel pawl chuan puak thei chi hrang hrang leh rocket hmangin hmah lam ramri tangin Israel khawpui pakhat Kiryat Shmona an bei a, rang takin Israel-in a chhang let ve nghal bawk a ni. Ninga chhung lekin khawvel mak tih khawpin thil a thleng a. He indona hi indona pangngai ang a ni lova, artificial intelligent hmanga indona a ni. Israel chuan robot hmangin thenawm rama inkulh zawng zawng chu a nuai chimit vek a, a ruka lei verh KM 10 laia thui te chu a ti chhe vek bawk a ni. Hezbollah pawhin Iran siam suicide drone hmangin a rawn chhang let ve bawk a, chu thilin a nghawng chu chhiatna nasa tak a ni. Lebanon khawpui Beirut chu thimin a tuam a, mi 20,000 lai maiin an awmna hmun an tlanchhiat san a, Lebanon sorkar a tlu chhe bawk a ni. Mahse, buaina thlentu dik tak chu hei hi a ni. Hmar lam ramri tangin Iran technology hmangin Israel chu bei a ni a, chu chu Bible-in a sawi lawk ang chi a ni. Kum 2600 liam tawhah khan Zawlnei Ezekiel-a chuan inbeihna lo chhuahna hmun tur chu hmar lam ram a nih thu a lo sawi tawh a. Chu mi lamah chuan Lebanon leh Syria a awm a, chu chu hmanlaia Togarmah ram ni thin a ni. Zawlnei chuan Persia ram chungchang pawh a sawi a, vawiinah chuan Persia ram ni thin kha Iran tih lo ni ta a, chu ram ngei chuan Israel beihna tur ralthuam a lo pe a ni. Chu chu kum 2025 thil thleng chu a ni a, Iran chuan Hezbollah hel pawl hmangin Israel a bei a, chu ram bial pakhat buaina mai ni lovin hrilh lawkna ang ngeiin Gog leh Magog te kan mit hmuh ah ngei an tang rual ta a ni. He buaina hian zia awm lam a la pan thei lo a, kum 2026 ah hian nasa zawkin an indo ngei dawn niin a lang a ni. Pasarihna, Thupuan bung riat a hrilh lawkna. Kum 2025 January thla ah chuan Los Angeles a kang theltu pakhat chuan khawlaia thil thleng mak tak mai a report a, chutah chuan car pakhat chu a kang ral a ni. Chu car kang chu mak tak maiin a tui ral a, mombati kan chhia a tui ral ang mai hian a ral a ni. January ni sarihah chuan thlithaw pangngai anga intan chu nasa takin boruak a inthlak ta thut a, Santa Ana thlipui an tih chu lo thawkin darkar khata mel 60 laia chakin a thaw ta a, chu thlina tak mai chuan meipui alh nasa tak a siam ta a ni. Mei alh chuan ama milin khaw awm dan a ti danglam nghal a, Mei alh thli chu fit za laia sang tein a lo thawk ta mup mup mai a ni. A nghawng chu a rapthlak hle a, ram ekar singkha leh sang nga chu mei va pa chang a, chenna in singkha sang riat vel kang chhiain mi mak ta duai chan ve lai chu hmun him lam an tlan chhia a ni. He kang meiin a tihchhiat hlut zawng hi dollar tluk leh ding awn 53 vel nia chhut a ni a, kum 2025 chhunga chhiatna thleng rapthlak ber nia chhinchhiah a ni. Mahse, a hlauhawm lai ber chu number tam lam ni lovin van rawng chu a ni a. Zan lamah chuan meikhu leh mei al avangin van chu thisen ang maiin a sen a, khawpuiah mei vap a sur reng bawk a ni. Chanchin thar atanga kan en chuan chhiatna rapthlak tak thleng kan hmu a. Nimahsela, Bible kan en erawh chuan hrilhlawkna thleng dik kan hmu thung a ni. Bible-a inziah danah chuan vantirhkoh pakhat neiin tawtawrawt a ham hun chuan rial leh mei leh thisen inchawhpawlh a sur ang a, lei hmun thum a then hmun khat a kang ang ti a ni a. He thil nen hian a inzawm hmel riau a ni. Hrilhlawkna chuan mei leh rial leh thisen inpawlh chungchang a sawi a. Los Angeles-a thil thleng pawh hi chutiang deuh chiah chu a ni. Khawvel hmun tam tak zingah engatinge Los Angeles kher? A chhan chu, kum tam tak chhung chu he khawpui hi Bible-in a duh loh thil hrang hrang lo chhuahna a ni. Entertainment mai a ni lo a, Pathian awm rin lohna te, tharum thawh ngainatna te, dawithiamna leh satanic lam te, pornography lo chhuahna hmunpui a ni. Heng mai bakah hian nau tihtlak phalna kum 2025 khan pass a ni a, nau a pian hma zawng chu tihtlak phalna dan pawm a ni. Mi tam tak chuan he thil avang hian he khawpui hian ama thihna turin hming a ziak niin an ngai a ni. He thil hi vantirhkoh pakhatna in a rawn thlen a nih chuan kum 2026 ah hian a pahnihna leh a pathumna ten enge an rawn thlen ang tih chu mi tam tak hlauhthawn a ni. Parukna, Isaia bung 70 a hrilh lawkna, Damaska khawpui hi khawvela mei mit lova khawpui luah zingah chuan a upa ber a, kum singkhat sangkhat chuang lai lalram hrang hrang awpna leh lirnghing leh run tawk chungin a lo ding tawh a ni. Bible chuan he khawpui tawpna tur hi a lo sawi lawk tawh a, chu tawpna chu a thleng hnai tawh viau niin a lang a ni. Hrilhlawknaah chuan he khawpui hi khawpui ni tawh lovin khawram mai a la ni dawn a ni. Kum 2024 a Bashar tluk chhiat hnua Ahmed al-Sharaa lo lan hnuah khan Syria chu buaina ram a lo ni ta a ni. Buaina intanna chu July ni 11, 2025 a Druze leh Bedouin inbeihna kha a ni a. Kha inbeihna ah khan nili chhung lekin mi 250 an thi a ni. July ni 16 a thil thleng a awm hnu phei kha chuan buaina chuan zia awm lam a pan thei tawh lo a ni. Hmar lam ramria buaina awm reng mai chu Israel chuan ngai thei lovin thu mai ni lo, vansang atangin Syria khawpui tak mai chu a bei ta a ni. Missile hmangin Syria Defence Ministry leh President chenna hmai vai hmun te chu a bei bawk a ni. Khawpui daifem pawh ni lo, khawpui chhung tak mai thuneitute awmna hmun ngei chu bei a. Israel Minister chuan invona hun chu a tawp tawh thu a sawi zui bawk a ni. Israel chuan Druze hnamte venhimna chhuan lamin Syria chu vawi tam tak a bei chhunzawm a. Druze mite himna tur a nih chuan a aia nasa zawka bei a vo bawk a ni. Heng thil zawng zawng hian zawlneiin a hmuh lawk ang ngei a, Damaska khawpui chhiatna tur a kawk a, sorkar building tam tak tihchhiat a ni. UN chuan he inbeihna hi a dem thu a sawi a, mahse he khawpui hlun tak hian a tawp lam pan mek a ni. Heng thil thleng hi hrilhlawkna famkimna a la ni lo a, Isaia bung 70 a inziak anga thil thlen tanna mai a ni a, Damaska khawpui chuan hmun hnih atangin bei a tawk a. Chhung lamah indona thlen reng bakah Van lam atangin ram dang beihna a tawk ulh ulh bawk a ni. Kum 2026 ah hian Syria buaina hi a nasat lehzual rin a ni a. Bible hrilh lawk ang ngeiin Damaska khawpui hian kum dang zawng aiin chhiatna a tuar nasa dawn niin a lang a ni. Pangana, thupuan bungruk a hrilh lawkna. Sudan ram atanga video pakhat lo darah chuan thil rapthlak tak a lang a. Chutah chuan mihring ten an dam khawchhuah nan phul an ei lai a ni. He thil thleng hi Johanan inlarna hmuh sakawr chung zawng nen khan a inzawm niin a lang a ni. Sudan rama tual chhung indona hian kum rei tak a awh tawh a, chhiatna nasa tak a thlen tawh bawk a ni. Sipai te chu Rapid Support Force te nen nasa takin an indo reng a, chu indona chuan ram chhungah chhiatna namen lo a thlen a ni. Khawpui thenkhat, Khartoum leh Sennar te chu nasa taka tihchhiat a ni a, Sennar khawpuia hospital pawh tihchhiat a ni a, mi tam tak chuan in enkawlna tur an neih loh phah bawk a ni. He tualchhung buaina avanga nunna chan hi an tam tawh hle a, Civil mi pawh singkhat sanga chung an thi tawh a, mi makta duai sawm velin an chenna an tlansan a, mi makta duai nga vel chu ration tlem te an dawn thin hmangin an inhnang fak mai mai thin bawk a ni. Eitur tlak chham avangin nitin naupang thi an awm reng a, UN chuan Sudan rama mipui te hi khawvela mihring dinhmun chhe ber an ni tiin a puang hial a ni. Heng thil bakah hian rilru khawih thei deuh dang a awm a, An ram khawpui Khartoum-ah chuan wheat man chu za za thumin a sang a ni. Chhangpet pakhat hlawh turin patlingin nilenga hna a thawh a ngai tihna a ni. Han ngaihtuah mah teh u, patlingin nilengin chhangper khat a hlawh pha chauh a nih chu. Mahse, Johanan kum 2000 liam ta daih tawhah khan thupuan bu-ah ti hian a lo ziak tawh a ni. Tichuan, ka han en a, tin, ngai teh, sakawr dum chunga chuang chuan bukna a keng a, aw lo chhuak chuan, Duhliin buhpui teh khawng khat a tih ka hria a, tiin a lo ziak tawh a ni. Hetih hun lai hian mipain ni khatah Duhli a hlawh thin a ni. Thupuan bungruka sakawlh dum khalhtu chu ṭam kengtu a ni. A kuta bukna a ken chuan rorelna dik kawk loin Ei tur tlem te a entir zawk a, thil man a sawi, ni khat ei tur man ni khat hlawh chu vawinia Sudan ram dinhmun a lo ni ta a ni. He thil hian rilru a luah lo thei lo a, a chhan chu sakawr dum a lo lang tawh nih chuan sakawr dang pawh a hla tawh lo tihna a ni. Palina, Thawnhnih Timothea bung thuma hrilh lawkna, February 2025 a Myanmar ram atanga video lo darh chuan video entute rilru khawih hle mai a, Bazar lun laiah sipai ten ralthuam keng lo civil mi ten kap chiam a, nasa taka nuihsaw leh au chungin an kap a ni. He thil hi thil tihsual palh ni loin ennawm atana thil sual ti a ni. Myanmar ram buaina hi tualchhung buaina satliah ni tawh loin atna leh sualna vanga buaina a ni. Sorkar sipaite chuan an ram za 20 vel chauh an thunun tawh a, mahse an thunun ram bialah te chuan mihring ti atana awm lo khawpin an che rawva em em thung a ni. UN chuan van lam atanga inbeihna vawi sangkhat chuang a awm tawh niin a chhinchhiah a, school leh hospital te chu bomb hmanga tihchhiat a ni a, mi maktaduai thum chu ram hnuaiah tlan chhein eitur leh chenna mumal nei loin an awm a ni. Mahse, bomb puk aia rapthlak zawk a la awm cheuh a, chu zingah chuan electric shock hmanga inngaisakna hmun te, a huho a pawng sualna te, naupang tihhlum te, Buddhist temple luh chilh a, sipai kem atana hman zui te a ni. Heng thil thleng hrang hrang te vang hian politics lama mithiam te chuan thil awm dan tur hriatthiam har an ti a. Mahse, Bible chuan hetiang thil hrethiam tur hian min pui thung a ni. Tirhkoh Paula chuan hetianga mihring rilru lo danglam tur thu hi a lo ziak daih tawh a. Ni hnuhnungah chuan hun khirh tak te a lo awm ang a, mi mahni inhmangaih te, hmangaihna pianpui nei lo te, ngaihdamna nei lo te, mi kawlh sen te, tha duh hauh lo te an lo ni dawn si a, tiin a lo sawi lawk tawh a ni. A chunga kan sawi zingah khian hmangaihna pianpui nei lo tih lai hi a pawimawh lai a ni a. A awmzia chu, hun harsa leh harsatna kan tawh laia inngaihsaka kan intanpui thin te, mi chak lo leh pawisawi lo te kan venhim thinna hmuh tur awm ta lo hi a ni a. Chu thil hrilh lawkna te chu Myanmar ramah hian a takin a thleng a. Hlimna nui ri chu chhiatna avanga lungngaihna in a hliah khuh a. Naupangte nunna aiin thuneihna ngaihhlut a ni zawk a ni. Politics buaina mai ni tawh lovin Hun hnuhnunga thil lo thleng tur tirhkohin a hrilh lawk thlen dikna a ni zawk a ni. Kum 2025 ah hetianga hmangaihna a bo a nih chuan kum 2026 ah phei chuan thlarau lama thimna nasa zawk kan hmachhawn ngeiin a rinawm a ni. Pathumna, Joela bung hnih a hrilh lawkna, Myanmar tual chhung buaina sipai nun rawn ziah i hmuhin rapthlak i ti em? A aia rapthlak zawk March ni 28, 2025 ah a thleng a. Chutah chuan leilung hian Myanmar ram buaina chu a rawn zawm ve ni mai awmin thil a thleng a ni. Zing dar kua leh minute 43 ah chuan tual chhung indona avanga an buaina pawl a kal chhunzawm zel a. Chutih lai tak chuan an buaina belhchhah turin lei hi a rawn inhrosa ta a. Magnitude 7.7 zeta na lir nghing chuan Mandalay khawpui bul chu a rawn sawi ta a ni. Mang anna mai ni lovin chhiatna nasa tak a rawn thlen a, lei te chu a rawn khi chatin building ropui tak tak te chu lehkha puan ang maiin a tlu sawp nei nuaih mai a ni. Minute reilo te chhungin he lir nghing avanga mitthi chu Sangli zanga an tling a, chenna in sing thum chuang chhiain thil chhia zawng zawng hlut zawng chu Dollar tluk leh ding awn 12 lai a ni. Lirnghing mai bakah thil hlauhawm tak dang a awm a. Lirnghingin a tihchhiat gas line leh electric hrui te chuan thing hmanga sak in te chu a ti kang a. Mandalay Bazar pui chu nasa takin a kang ta chiam mai a ni. Meikhu chu van lamah a inzial tup tup a, hmun hla tak atang pawh hmuh theih khawpin a awm a ni. Tualchhung buaina in a tih buai mek Myanmar mipui te chu Meikhu vangin ni pawh hmu loin ni rei tak chhung an awm phah bawk a ni. He thil thleng tur hi Zawlnei Joela chuan a lo hmu lawkin a lo sawi lawk diam tawh a. Vanah leh leiah chhinchhiahna mak tak ka awm tir ang a, thisen leh mei leh meikhu a inkawp ang tiin a lo sawi tawh a ni. Zawlnei Joela chuan thil tha lo chhinchhiahna pathum a sawi a, chungte chu ni khat chhung lekin Myanmar ramah hian a thleng vek a ni. A pakhatnaah chuan thisen a ni a, Lirnghing avangin mi tam tak thisen a luang a ni. Pahnihnaah chuan kang mai a ni a, meipui thelmih rual loh chuan khawpui a kang ral duai duai a ni. Pathumnaah chuan meikhu nasa tak a ni a, Myanmar rama meikhu nasa tak chuan khua ti thim vek thei hial a ni. Mipuite chu indona avanga bawm puak leh lei lama kang mai inkar an tang a, Bible hrilh lawkna an chungah a thleng dik a ni tih reng an ngaihtuah pha lo thung a ni. Kum 2025 a Myanmar rama thil thleng hi Joel-a'n rorelna lo thleng tur a sawi nen khan a inang a. Chhiatna hrang hrang a rual a thleng khan kum 2026 a hrilh lohna dang thlen dik theihna tur a lantir a ni. Pahnihna, Luka bung 21 a hrilh lawkna. Kum 2025 March thla chuan Australia ram khawchhak tuipui kam chu hmun nuam em em ni thin mah se, mitkhap kar lekah Thupuan buai inziak thil rapthlak tak thlenna hmunah lo chang ta a. Thlipuina leh ṭihbai awm tak mai Cyclone Alfred an tih chuan a nuai ta chiam mai a ni. Thlipui chu darkar khata melza 90 chakin a thawk a ni mai lo a, tuifinriata tui a rawn hruai tel bawk a ni. Tui phone fi 26 zeta sang chuan tuipui kam chu a rawn bawh phei hlup hlup a. Darkar reilote chhungin Townsville khua chu lui luanna hmunah a chang a, Khawlaiah chuan tui fisawma thuk a luang hum hum mai a ni. Chutih lai chuan Sydney khawpuia Hawkesbury lui chu fisawm li pathum a sangin a rawn fawn ta a. Khawlaia awm car te, bungrua te leh chenna in te chu a rawn hnawl phei miah miah a. Kum 50 chhungin hetiang reng renga nasain tui la lian ngai lo a ni. Heng aia rapthlak zawk hi Cairns khawpuiah thleng ve bawk a. Tuipui chhunga awm awle tam tak chu khaw chhungah tui lian nasa takin a rawn len lut a, bungraw keh karah an vak zut zut mai a ni. He thil thleng hian Australia ram pumpui a nghawng a ni. Hun rei lote chhungin khawvela ram thil ti thei pawl Australia sorkar chuan National Emergency an puang zui ta a, New Zealand leh United States chu tanpui turin an au chul mai a ni. Khawthlang lama sorkar chak leh thil ti thei tak mai tui lian avanga an buai em em lai chu khawvelin mak tiin a thlir thup mai a ni. Thil mak leh chhinchhiah tlak deuh mai chu tui lian atanga dam chhuak ten ri mak tak at hriat chu a ni a. Tui lianin building a sut lai chuan khawpui ri ring tak angin a ri thin niin an sawi a. Chhum lo chat loin chu tuipui rum ri rapthlak tak chu a ri reng niin an sawi a ni. Heta tuipui rum ri hi Isua'n a lo sawi lawk tawh a. Ni, thla leh arsiah te khian chhinchhiahna a awm ang a. Tuifinriat rum leh a phone avangin leiah pawh hnam tin hrehawmna leh mangatna a thleng ang tiin a lo sawi tawh a ni. He hrilhlawknaah hian thil pahnih chhinchhiah tur a awm a, pakhatna chu tuipui leh tui phone rum ri a ni. A hmuna hmutute chuan tui phone in vau kam a nuai lai hian a rum ri chu a rapthlakin a ring hle niin an sawi a ni. Pahnihnaah chuan hnam tin hrehawmna leh manganna chungchang a ni a. He thil thlen laia khawvel sawrkar ten tih theih an neih loh zia leh khuarel chhiatna avanga che thei lo leh mang anga an awm dan chu kan hmu vek a ni. Cyclone Alfred avanga chhiatna thleng hi khuarel thil a ni satliah lo va, Pathian thu thlen dikna a ni zawk a ni. Bible-a inziah ang ngeiin tuifawt nasa tak avangin hnam tam tak mang angin an awm a ni. Chu chuan uluk taka kan ngaihtuah tur thil a keng tel a. Kum 2025 ah vaukam pakhatah hetiang ang thil a thleng a nih chuan, kum 2026 ah phei chuan vaukam engzatah nge hetiang thil hi a thlen leh ang tih hi a ni. Kan Lalpa lo kal leh hma ngeiin a vawr tawp a thleng dawn a ni. Pakhatna, Thupuan bung 60 a hrilh lawkna. Kum 2025, May ni 22 a South China Sea thil thleng khan khawvel pumpui a ti ral khel a. He thil hi lawng che sual palh ni lovin tum reng vangin China lawng lianin Philippines lawng te Sandy Cay Reef an tih chu a su lui a ni. He thil thleng hi chhan nei loin a thleng ringawt bik lova, he mi hma lawka thil thleng avanga phuba lakna a ni. April leh May thla tirah United States leh a thurualpui ram Philippines, Japan leh Australia te chuan Operation Balikatan vawiin tuipuia nun chan zir ho nan nei a, lawng sipai singkhat sangli bakah lawng beihna missile hman te an zir ho a ni. Ralthawm lama mithiam te chuan he thil hi tuifinriat thunun tumna niin an sawi a, Bible hrilhlawkna zirtute tan erawh chuan Harmageddon indona atana inbuatsaihna an ngai thung a ni. Bible chuan Asia sipaite chetna hnuhnung ber tur chungchang chiang takin a ziak a. Thupuan buah chuan Vantirhkoh parukna chuan a ber bu chu Euphrates-ah chuan a lei buah a. Tichuan, ni chhuahna lam atanga lal lo kal turte tana kawng chu peihsa a nih theih nan a tui chu a kang chat ta a, tiin a ziak a ni. Heta tehkhin thu daidanna lak kian nan lui tui a lo kang chat ang a, tichuan khawchhak atanga lo kal tur lal chuan hma lam a pan thei ang tih hi chhinchhiah tur a ni. Bible hun lai chuan Euphrates lui lian tak mai chu khawchhak atanga khawthlang lalram run tur dangtu ber a ni a. Vawinia chuan chutiang daltu lui chu awm tawh lo a, khawthlang ramten an thunun lawng kalna kawng a awm tawh zawk a ni. Vawinia China-in khawthlang ramte hnual suat a, South China Sea thunun nana a chet dan hi Bible-a lui tui lo kang chat ta a sawina hi a ni. Tunlai khawvela khawchhak lam lal ropui China hian khawvela thuneihna sang zawk a neih nan leh indo lo awm thut pawha a sipai leh ralthuamte a kaltirna tur kawng a thian fai mek a ni. Heng thil avang hian kum 2025 a South China Sea thil thleng te hi ngaihtuah chian a ngai a. Lui tui chu a kang chat a, khawchhak lalte kal theihna turin engkim hi a inhawng vek tawh a. Kum 2026 ah hian Kum 2026 ah hian chutiang chuan an kal tan ngeiin a rinawm a ni. Kum 2025 kha buaina leh indona thlen tam kum ni mah se, kum 2026 ah hian a aia nasain a thleng thei a ni. Khawvel hun thim ber kum sarih tawrhna kum hi a hlaiin a rinawm tawh lo a. Kum sarih chhung thununna khauh tak hnuaiah kan la kun ang a, khawvel sawrkar te tu chhiang a, sakawlh chhinchhiahna a lo lang dawn a ni. Engvai nge kum 2026 kher? A chhan chu Pathian chhiarkawp dan atangin a chhut thei a ni. Petera chuan, Pathian ngaih chuan ni khat hi kum 10,000 a ni a, kum 10,000 hi ni khat ang a ni tiin a sawi a ni. Pathianin khawvel a siam khan ni ruh chhungin a siam a, ni sarih ni ah a chawl a. Hetiang a chhut chuan Adama hun atanga Isua lo lan thleng kha kum 4000, chu chu ni li tihna a ni a. Isua hun atanga vawiin thleng hi kum 2000 ni a, chu chu ni hnih tihna a lo ni leh a. Tichuan kum 6000 chiah a lo ni ta a. Ni rukna darkar tawp lamah kan awm tihna a ni. Khawngaihna hun a ral lek lek tawh a. Isua'n kum sang ro rel hun a thleng tep tawh a ni. Bible-a khawvel hun tawp lam sawina hian kum 2025 atanga kum 2030 hi a kawk deuh vek a ni. Mahse, khawvela thil la thleng ngei ngei tur pakhat a awm a. Chu chu Russia, China leh Iran inzawm khawmin hma an lak tur hi a ni. Heng ram thum tang ho te hi politics lam zir mite chuan an hlauthawng a. Nimahsela, Bible chuan kum za tam liam tawhah khan a lo hrilh lawk tawh a ni. Ezekiela chuan hmar lam ram chungchang a sawi a, thupuan bu chuan khawchhak lalram a sawi thung a ni. Mithiam tam tak chuan he ram pathum tang ho te hian kum 2026 ah hian a lang a paua indona an hmachhawn ngei an ring a, chung thil chu a thleng tak tak a nih chuan chung thil chu a thleng tak tak a nih chuan Bible hrilh lawkna a takin a thleng dik tihna a ni ang. Awle, khangte kha kum 2025 a khawvel hmun hrang hranga Bible hrilh lawkna thleng dik te an ni a. Theologian te leh mithiam te chuan kum 2026 ah hian heng buaina te hi a aia nasa zawkin a thleng ngei dawn niin an sawi a ni. Mi tam tak chuan kum 2026 hi Bible in a sawi chhiatna kum sarih lo awm tur bul tanna kum a ni an ti bawk a ni. Chuvangin hun hnunung dik takah kan awm tawh a, Pathian lama kan intuk luh hi a ngai tawh tak zet a ni. Awle, tun tum atan chuan ka tih zawng kha ni leh phawt se, video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.